then be through high school zirlai ni in akum top na anito a nirei lo defnoa university entrance exam nei tur ni ma se boy na lian ber through maths athiam lo la tukhini mi fate tamjok ang thawin maths hi atui lo ma maths class a hi chuan amuthluk de tlang pui zela wangin ni khat chu answer ning tong khong to lu tukin achut muna changa ko trakin borda chuan maths formula pakhat chu a han cho tir china dan pa ngai ang thawin den bi chuan engma achok chok theilo answer chuan thinrim takin classroom ma a den bi chu a houseway ship book in lama a ho nuwa den bi chuan le khazir lam re reng angai sak tu hau lawa a hun chane zong zong chu phone khoi nan le hlangai thlak nan a khoral ni chuta anu ron kalin zilna thu buk chu anin fa le tamul mul maya anu chuan la thu athiam the ang tho hian maths te hi chok thape sila chuan mituru tak ani thei tur thu a soi chuta a maths thiam thei lo na hi apa changa achhum nia a ring thu le tun ang reng ringuta a hi chuan khoi university ma in anzirlai tan an pom thei a rin lo thu a soi tel bok anu chuan TV channel chu maths sonin manlai Korean drama a ena den bening lutuk chuan alen bo santa dayani achanu chuan luncha hi chance an nei to thu shilin an fail le ani ve chuan an future a chiat pha vector thu a soi atuk zinga den be chu tho hai pal hlawin entrance exam tur ani siwang chuan tuk tran po e man lovin man mo takin a phit chak suk suka akal dona anu chuan thataka exam chang tur le thei top chu a ngai to fan tur te in cha den be chuan thil dang zong zong a hin maths chu a hu phur bera chu chuan atizam hle bok ba sa chuan lai te chuan azir lai chu a han keu ve thwaka ti chuan man mo bakleng in ba sa ta chu chhuakin an school lampanin atlan le ta dor meya bas chunga hian ani hliap thei nge ni school building a thlen dona raya exam chu hu phur le thutin exam hall lu a she ta hle meya ba exam ve pot ni sela a fail le thawa rin wangin tlan bo me ti chu adu rum hial ta a ra sur na ya chuan thu in ngai twa na sa he pilbo mak achak tak zetani a chut na keng loka chuan ra sur wanga tuitling thuk ve mel deuh hi mu in avabi chiang chu tuitlinga chuan thil mak deuh mai hi amamuta a thil mu chu hei hi ani mi puiding khom thumna mak sak tak kan ti don nge thumna man lai deuh ha hi amuta atira chuan ariru ha luat wanga angai to nakal swalin thil amu swal tir zo ta mai nia angai chu mi pui pung khom te chu kum thum chung an rama ra sur do lawa wangin ra sur theinan an lo chung trai me kani ti chuan thok le khata den bi chuan tuitling chu chumper chhuai han tuma azwan ta ma se abe se lo lutukin tuitling satlia be mai anga langa khan apil lut tamaya a dan chu tuipui thuk taka tla ang mai hi ani ama ero chu tlalum bik em lovin aron in heu chak vele ta lul meya ma se tun chuma hi chuan khawvel shan hlaka aron chak lul mai den bi chu hoi kwa shikin mak ati hle meya abulami te hna chuan an thom no hakin alo zir boka man live film changin shooting an nei me kem ni ti azot hialani chuta an zinga an kholal chuan den bi chong dan chu makati in a hlau ta hle meya den bi chu ramhwai ni le ni lote azot facebook den bi chuan in khashun mil takin ramhwai chu ni big em lave high school zirlai ve mai chaukani ti in a lo changa ama ero chu mi zo chong mang thewa po heng mi te ophoi hi chu alo man lai deuh zoka den bi ophoi ve thung chu atun lai si heng mi te tan hi chuan den bi accent hi mizo tong pai kan ti ang khan ari chwa wangin heng ho hian den bi hi toilam thil cham mi ngain an hlau zwal le hle maya nun nam sham mil tak te chuan tin zui nalin tha mai anin pe hle den bi chuan nun nam chu lo khoi chinin atakani ti shat chuan a hlau thong hle maya chuta limchan dan tur ngai to chwa ngalin helai muna hian pathianin chan chatak mai in minron tirani
olal pa khongai takin ra run surte rangche ti in chungtrai na hla acham hal chulai hmuna zong te po chuan chungtrai na hla chu lo champui ve halin an lu an kun veka chutia an mai mi chin hlan chuan den bi chu alo pit bo manzuk khoilam nge pan tur ti po she chuang lavin atlan zela thum nu da khom na mun pakhat hi vathengin athum nu mu rem chang ang te chu in bel ve zui halin an jing mi ang thei ber tur chuan in chei dang lam ta a chung hong hnung chu zui ve in temple a an lal ber tenen committee nei turin an lut khom ta a an committee na chuan an lal pa chuan an sa khobiak hi a fu vak lo nia arin thule an lal ramin ma alo son zel theinan science le mathematics lampang hin na sa zo ka zirni se a that arin thu a puanga ma se an pui thiam ho tu pakhat chuan an lal thu soi chu lo nial kalin an sa khwana phat sana mathematics a in nga ringot chu thil hlawom tak ani arin thule hetiang khwarel thil thleng hi chu maths te ne na sui zum chi nia angai lo thu a soi tin kumthum chung lai ro asur to lo chan nia arin chu van te hian an kholal laka hian lung oi lo na engemaw tak an nei anga chu wangin ro asur theinan an lal hian in thoina thiang hlim hmai hut sela an lal nu po in ron troi om ve nge buk sela ti in thu alo ron an committee lai mek hian den bi chan kalkonga a phone a thlau ti she chhuak thutin zong turin a chhuak ruta a ma se heta po hian an man chhuak le ta thawa an lal pa ron in lan hun an nga chungin den bi chuan helai hmuna hian ro asur thei phut chuan himdam taka a chwa san thei a in ring tlatani lal pa chu aron thlenga den bi angai nat lo zia thule ti hlum thu pek chwa atum thu a han soi chuan den bi chu a hlau thong le ta hle meya an lal pa hne na chuan khungain min ti hlum lu su ke chu hun lo la tur future changin ti pal thil thuwa ron kal kania sikul zir lai satlia ve mai kani ti in ama thatlo turin alongen ta chiama history chungchang a sha chau thu te chu soima sela an lal paril ru chu a min zau thatlo chuta maths thiam ta kanga a han in chal chuan an lal pa beng chu a ver ta zar mai ti chuan a thiam tak takem ti fianan den bi ti hlum hun tur chu son hla shetin Pythagoras theorem chu chok chhuak turin a han ti ta a atira chuan manlai mi zo chong ziak shim shim hi a chuk tha zonga a ob an zia china wangin den bi chuan an lekha a thu in ziak shim shim chu a chhiar thiam meu lawa ma se han en wang wang nuwa chhiar thiam chawin hunrei laute chungin Pythagoras theorem chu a chok chhuak ve tamaya an lal pa chuan den bi chu bon ati in makati hle pok a chan chu he theorem hi chu a khon bol upa te le an khwa le khathiam ber ber ho po ina cho chwa nan ni thum lai te hun an lo man chin wangani chuta chin chu dal le a chhia hlo te ho po in den bi an treat dan chu adang ta hle meya mi le khathiam tak le mi fing tak anganga yin ama ai thot chuan an za ve ta dewa mi pa ngai treat angkha a hlo chawe chanta ani anal pa chuan den bi chu na tuk sakin ami te hnena maths azir tir thiam thei phot chuan him taka a ho tir le tur thu atiam den bi chuan a hna chu tran ngalin azir lai masaber ni turin anal pa chu a in pe a den bi in anal pa per maths a han zir tir tran cha chu emma chher pu alo thiam hau lawani ti a shat chuan mak ati in a drong hle ti chuan a che pakaya changa in zir tir thawin number 1 2 3 te bel le pai te puntir te thlengin an han in zir tir thar ta a ti chuan school ang che in test te po anei ve thapa anol puya thiam ta mo ti a chuan in elna ti nein anel pa in ti swal a han nei ti chuan tun lai ke drama style takin den bi chuan lal pa chu a han kuk foka man lai huna a umti alo in theng he ve bokani na lem lo ma se man lai ti chuan an dal ber chu an za em thina tuman an kun mor pon an tok ngam ngai lo chutia den bi in a han kuk lo chuan a kyang veng tu si pe ti chuan an ngun nam sham tak mai chuan den bi chu an ron tin ngal ti ti ni ame ero chu lal ber jok chuan veng tu te chu lo khap ta yin den bi chu an ui liam pui mai thung an lal nu lo kal piang in an maths zirna le khapek te chu an thuk ru zela music zirni om takalo in chok nukin lem an chang hau thiam hle
ni khat chu den bi ril tram lu tuk chu apum aron ri rok rok maya lal pat chuan thil ei puya chomin an han ei chu an thil siam ho reng reng chu atman lai em awangin den bi chuan tui atilo hle a ti chuan lal in chauka a lut dunin den bi in a school bag a cup noodles alo la a chu siamin lal nen chuan an ei dun ta a thak tha hle ma sila lal chuan tui ati hle a ei hnim viau puk atuk zinga lal chu pum nuam lovin apo suya na ti in arum tamaya arin dan chuan den bi hian black magic mangin adoi nia ngain zol nei der hau man chin talisman an ti tharau swal no bonus sticker te chu ahmaya alo bil hiala den bi in nawa thli thlai chuan andal thil ti chu atha ka ti hle a ahma zana an thil ei thaklot wanga pumna mai mai ni thule nakina azia ve mayang ti in alo shilfia ama ero chu anlal chuan enge pumpui ti taknial po chu shilavin alo bo hu meya ti chuan den bi chuan mishing taksa peng chang chungchang a shat ang te chu shil zui le in pumpui te ril te thin le adang te po anin zirtir bok den bi chuan mishing te hian lung kan nei thule a om zon vela a om thu te kan lung hi a phu thina ni ti te po shilin akut chu alung zona da turle alung phu te chu fil tum turin azirtira lal chuan den bi shat na chu zawati in angai sang thar emema mi FING le bright tak mu in a muto ni chu wangin an khwa jusia na lalta na thok thin zirmi te zong chu maths le thil dang science le agriculture lam thlenga zirtir ve vek turin angen ta ni zana anle khazir la in lal chuan den bi hne na sirthlum a han pe a den bi chuan kalome ati ralin akhe suka a eizang hwal vek lal chuan mak alauti hle a chan po andana chuan khudanga anbazin reng hian ei tur eng po andun chuan ni thum tal ei lawata masak phota chumi nuwa an ei chau thin wangani chutianga anti masak lo chuan mal som na dong tlaka anin ngai lo den bi chuan nui chunga changin an pui thu na thil vel chu arin velo thule sir thum sakya mai ani ti asoya lalin kod zola chuan bol khal tura chhakin kumtam tak chhunga avoi khatnan den bi zara lal berapo chu a infiam plan kwal ve ta sak mai atu galawni chuan lal berani pui hwal le lal khonbol upa te chu aruka in mo in khonbol upa chuan damdoi phut kathi alo pe a he damdoi hi lal ei tura atel ruk thei chuan ani nei vat thei tur thu a shil ama ero chu khwanu hian raman na dang dai alo nei thin si damdoi an pul na lal ei tur plate chok chu den bi chuan ei fu hlawin lal pindana chuan a chat thlatiti tamaya a har le nuwa po lal hne na chuan ngai damdil hal mulin lal po chuan engma thil poi a thin lap thule angai dam sa to reng thu alo shil ti chuan pon lama te har tura chhuak dunin lal bera chuan den bi chu a fui mulmula anna midang te le kha zirtir ati puitlin the phot chuan lal chung ko a le in rebel na shanga po ni na sang zo ka chel tur thu te lal sakor thami pek ani tur thu te atiam bok den bi ro chuan loman engma abe se lo thu le ra surve le ama khuvela let le thwaya du zok thu in alo chang lal bera chuan ani chuan tu na china lalangin min en to lawla ichan chatak angin min ngai don nia ati ve bok atuk alo in her chhuak le a boina lian taka chhuak den bi chu lal nui so anga pu ni in nan man ta a akeya phwarin ngai sak an tuma ma se lal ber chuan den bi hian shana zaw takaneya athiam na san wangin anram tan ala jangkai the tur thu soin khonbol upa tele sipai hote hne na chuan tilum lau tura anri ru minatum chuta ampui thiam pakhat chuan rimchanga lola in den bi thiam na chu en china fiatir nge ni se ti in rut na le ngin na a han siama den bi chuan athiam na chi shang mangin karni chungin ro asur theinan ma alangei turani hati karni nuwa ro alasur lau chewi ro chuan den bi chu ti hlum mei tura rel ani bok den bi po chu beidong mei du bik lavin
khochin te zir changin a han chut vel chin buka an musician po chuan lo pui bom ve bukin ra sur huna tuitlin khol tir na turte alo bai pui saklok fek buk ti chuan atopa be seilo tak main ra chu aron sur ve ta den bi chu a hlim kher mai chuti ralin ra sur huna ho atum thuka lal chuan ala sheranga den bi omlo tur chu a hu phur ro in a hlim ve thei hau lo ti chuan den bi ra buk lama batlan phein den bi lom na mit tui luang ti chu awa mu ve mana lal chuan den bi chu ho thwai turin avatura a ho na tur engkim alo raman sakto thu a soibok den bi chuan ama khuvela nge po exam plan chat sana tum wangin hemi khuvela hian aron thlenglu thlol ania anun pum chu tlan chire renga man akham to thu a soi chuti lai me kin lal pui thiam pakhat chuan an musician kha den bi that turin atira hun lo la tur ami ani ti arin tak tak wangani den bi chu milawom taka an ngai musician chuan den bi chu ramu pilril tak maya hian shwain an ti dun le ri lalina pui thiam den bi tha tum tu khan lalber chu lo be mek pukin den bi na tho zong te khat ti chat vek atul tho lo shila abc azirtir phei chu chul lawati thu te soin an tung le horop dik tak chu vonun zel tha a shat thu te asoibok pui thiamina atum ber chu den bi su nu zong thai bo vekhi ani ber mai ama ero chu lal chuan pui thiam rut na chu pom du lavin asakor chak ber mang chuan a in khal chwaka den bi chu avazong ta a den bi le musician te po chu sipeiten ron nang chingin musician chuan a thei top cha in den bi chu aveng him ve bok musician hi den bi nen an in kom nge man hlea den bi lam atang rut latani lal peran pui hwal lal nu po ron kal ve in ke thi phungin an ma ni chu aron songa den bi chu sakor manga tlan sia in kong peng pani kyanga thlen chuan kalna tur jok a shetala ma se ama dei to a lal bera thsoi pakhat she chwak thutin ni omna lam chu a han thira chumi mil chuan nitlak na tur lam nia arin chu azo ta zoka ti chuan atum ram ba kam chu wa thlengin lal bera po chu aron thleng felvel sia buk ni atlak der to wangin me te chemin an ai don ta a arsi chanchin te soidunin an ti tui hle hun enge mochen an ti nuwa lal bera chuan den bi chu adu ani ti lan nan den bi kut pha la flem aziaka tin chu mei ba ka tuna an chong man aya ol sam leu jok siam chwa achak thu te soin chutiang an ti thei phot chuan twa chung minol pui te pon an thiam ol sam ve de wanga a chadon raw vin shani chuta den bi chuan the she chwak thutin a ipte puisno ta a lai chu a han phor chwaka an puisa man meka gandhi lem chuang lai chu tuna a chut pui mek lal bera hi alawni reng ti a she chwak den bi chuan lal bera chu a thil tuma al hlo tling don ani ti le mahuna po miro pui tak alani don ti a she thiam cha lal bera le den bi te po chu lal ina let le in an committee na a lal chuan na thok tha te chu hlo apek zel to tur thu apuanga a khon bol upa te po chuan lal rot na chu an pompui tlang hle den bi po chuan tu ma shat lawin lal bera chu engemo ala zirtir ve reng zela ni khat chu den bi chuan lal nu thil ei rulai va mu fu in anin kum pha ta a lal nu hian apian lan moi the nan thil ei tam thiang lawa a ei le in an lo shek sakna sa thin hi alo ni a den bi chuan akap noodles la nei chun chu siamin lal nu chu a han ei tir ta a lal nu po chuan tui ati kher mai an ti chu arwal tak phiana wangin anin kom nge pha hle pok ni engi mozat liam nuwa lal nu chuan lal bera va bia in den bi chu a mei angane arem ti sak thu avasya tira he thil hi man lai huna khachuan thil pa ngai takania lal chuan nu pui le mei adu zat anei thiang ani ti chuan lal mei ni turam buat sai zuin den bi omhle hle lai chu chia hlo ti chuan bual fai halin an chei zuya den bi la chuan thil umzia asha thiam lo mel te
anu dewa lalbera mei anga achan tur thu le anmut dun angai thu a han shat chuan denbi chuan alo du lo na sa hle maya atlan che zui vak lal cha hlo te chuan denbi chu zong halin atopa lalbera chuan awazong muta chat maya denbi chu akuta man betin pindana ashrai lutta a chuta denbi chuan cha o trau hian amut pui du lo thu shilin chian chau anni thu te asoi boka kumsom pakwalek alani thu te chamtel dwa bukin lalbera chuan noi zat mel takhian no pangchia ni to lovin nu la pa ngai kumtling ani to thu a shilpa chuan a han ko a lalbera chuan athiam ang to ka hnemin denbi chunga chuan engma ti atum lo thu le midang te mit mei ven angai wangin mudon anga pindana anin khungri phut achul thu alo shilfia atu kalau ni le a musician le denbi te chu ti in musician chuan denbi chu a khawvel future a ho adu tak setem ti azot denbi ro chuan kulmuk taka in ngai to in alungai hle a he khwa hi angai don tak setani ti po a shet chiang hle chutia lungai taka a indum kun rang lai chuan lalnu chu ron lang hlolin ama mudu tu mi tu emo an local thu aron shila mutura awachwak chu apizun tito meyang lalberanu hi alawni lalberanu mel chu amanu tak mel nen alawin ang chia chi a denbi chu aphuchiang hle chuta alungte ronleng thar ta thutin anu chu angai to hle meya achap ta hom meya tuma la in acha chan an shat pui si law zanlala chuan arsi thir na manra anda na hmuna bakalin he khol thar he ama pui na manga an siam chwa ani nge he khol jangkai na chu ni le thale kumte charnan aman the ani lalbera chuan denbi chu thildang entierin a alphabet siam thar a ob chu a han mu a letter somni pariat la yani heng alphabet thar mangyan mi puinol puite chuan jakle chiar an thiam thei pha dona lalpo chu aphur to hle lalbera chuan denbi chu thut mun terem fel tirin asama chuan lal chung ko chin chha na lalnu puite ta na siam samatar chi pin chu a han thiata kumkhwa a anne na turin asom zui bok chuta denbi chu lungche taka chapin ka theilo ra sur huna hovat turin kalawin tiam to a tin chu mai ba ka in lama kanu in ka ho kirle hun anga poksi ti in a cha lalbera chuan zaidam taka changin ani chuan inu mutur chuan wa hola run kirle angche heta hian kumkhwa tana chengdun turin a han tili a ma se chu po chu denbi chuan adu chuang lo lalber chu ado theina in atlin to ngang lavin adikalom helai josian lalram ai thlot te chuan future chu anam dei zo kang chu natna shile damlo na hlir leng bukanga chu wangin idu dan in to angche tia changin thinrem takina kal santa a akal yam lai chu denbi chuan lung chetaka a hlir zui wang lai takin anung lama chang chuan mi tu emu hian alua na takaron wa in chwata athal ngal tup maya bukhup zong atluin ama vutu bok chuan anung lama chang chuan ngun nam sham takhian aron vichui tamaya a umna pindan chu akang fai ngal vek buk lalberan kang meya chhakti ashat ralin anun na tha pin denbi chu chan tumin kang me kahara chuan awatlan lut ngal sok atuk zinga lalber chuan a thui shrai ho te hne na chuan an ho ro plui zo kha abo thu dop ti hian han puang zara ati tu po tu dang ni lavin an pui thiam lalber ani ti sha in akutin mor chu a han endik sakngala pui thiam tin kahara chuan kang mei wap alo la kai nel nualani chuta nunglama chang denbi chu ko chwakin he pa o hi ani em ni zana ishat kha a han tile ngata denbi chuan alu alo bungat van nei thlak takin denbi khan be ato lai tak khan asikul bek alo akhlawa abek chunga azirlai bucha taka wang liawin pui thiamin ngun nam manga avi po khan abit tlang talo hi alo ni lalbera chuan thin ur takin pui thiam hne na chuan
den bi hi katana alut zia po isheveringa embangin ye he thil hi iti ti inna zot chuta puithiam ho tu chu lalma a chhin nokin a thil ti swala pum thule an jong thar chu adarani fe chuan thang thar te nun a hrai kholo a hlo thu a soi rap mai chu wanga halta po ani reng boka puithiam bok chuan idu chuan miti hlum theyang thi hi ka hlau reng lawa kan lalram mahun a chiat ka hlau zo kani ati zui le a lalbera chuan eng ang po in min dau tum na samala kami te hi ziak le char ka zir dir vek don thau kami te du thu sam ti puitlin hi lal kani na anga ka chan vaulen chha turania engwangin nge kan thi san wang tur mahun chu kan lau ve em kan chen ve don po ni hleilau ti in a chang puithiam chuan lal thu soi chu apum lo hle ti alanga ma se thu noi rol takin idu chuan min ti hlum ro ti in a chang reilau te hnuwa van te chu rondum khupin ra asurta a den bi po chu lalin hung chunga a thian ne ve chun ang te tlo kwalin atop nan amang tha den hloma lalbera chuan a thai ang to ka hla chu thla adu thu soin vaukam lama in tha turin an thrak don zui vaukama tuitling lau oma chuan ama ang che khan den bi chu a han chum lut le ta a ti chuan apil tarai mai mit khap kar leka tuyata in ha chhuak le in ama khawvela chuan a kir le theita a han hoi kwal chuan josian lalrama a hun man zong kha engma thleng lau ang mei hian secondary lau te bak alo la liam man lawa chumi omja chu tuitlinga alu hun chung a hemi drama pum pui deuh tho hian a khawvela hun a ei hek lau shima exam ani turpo kha alat lai lawa ala exam man ti na ani ti chuan den bi chu man mo takatlanin exam hall chu wathleng ve man che in a exam ve thei ta hlaup mai ani a exam zo a in lama ho chuan an in pona anu loading chu mu in den bi chu alung che ang ring hlea chuta anu lam pan thwain hun rei tak mu to lo ang mai in akwa vong ani anu tan chuan tukin loka a fan school kal avai liama tlailam alo hole ti na ani meya thil dang te chiam shan law den vi ta ne ro ni tam tak chung chu anu hi a mu to lawani khawvel danga a time travel meaw wangin ti chuan chuta chin chu den bi zia po in thak lokin a thil thlir dan shim te chu adang zau ta vek meya akyang a thil reng le mishing te po chu ama ain angai hlu sot bok cha engi moza ta liam ta a tlai khat chu a school bang kong sira atin lain ro arun tla thut meya mi tu ti shat lo hian ni hlia pron zon thwain den bi in ama zon tu a han en chian chuan lalbera mel ang cha mi pakhat hi alo ni ma se chu pa chu lalbera ani ti na ani lawa future a mel ang anlo piang non ti na mai chau ani zok den bi chuan phok taka en vungin a mela zo na anga mel hle meya chu pa chuan ama in ba sa kanin tong to he ni lia phi ba sa I the ngilania kalauda chat sak char chelom alo tia ti chuan movie chu atop ta ani